thil tawn le kapu thil tawnte ziak tu Amos Laltinkhuma Hmar ama sain keima thil tawn nge kan ziak ma sa nge ka thil tawnte hi lo om le rap om tak ni lem lo ma sela amak ema wangin mi te hriata ka han ziak langin kan soilang ve reng nge kumsa ka zakwa somret pariat April thanin ka hria ani takero ka chiang talo kan kho hlui sar tuinek Manipura kanom lai ni a voi khat chu kapin thaji thak zo lo ka nei nuala wang kho zo lo tlema om boka ti in ring thara chuan min hruai ve a ring thar ti hi lo nei thar chul ni lo nei mek nei thar soina ni e no pang chialu tuk ka ni to lova a tulang ang hian kapi te hi kapui ve thin kan lo hi tui ruang bul mai ni a lo mong wa dom po tui ruang kam waw kama tangin kan la nge kapi chuan helai nok zual hi lo kho thla zo ula lo lu lo ma khian furbe hloi kal tu zo lova ka han tu zo lo ka nge ti in am chunga be hloi chi vel chu ipte a chuan a thun mol mola ke po chuan ti zo wata luya lo zuk chen vel chu ka tuma wangin ka ma mau bung le thing tang noi vel te chu ka han the thavel zunga ka ma chia hian rothing bung lam ni vel zeta sei tur hi a in kham zura han kho thak mai tuma ka han ban chia chu ka khoi ma de win pen thum vel zet tur hian atol pheita dor maya mak po ka ti ran lo hrui nok le thing tang i lo velin a ba tanga engmoti tin ka po che son ni mai tura ka ngai maya ka pan le a han lak le ka tum chia chu a kang dora lo mong lam hoi chuan bo ruaka a in kho thatawang wang mai chu mak ti in ka thlir tareng mai kan lo mong hi a thui thokhat viawa patling tha chak tak tan po hian han kho phak mai tur chu ani lo hrim ani ma se chu ro thing bung chu tui ruang li pui thleng rokin a in kho thamaya ama ka ti lu tuk chu kapi chu ka au chel chul mai ani kapi po alakal hal tuk man lo boka ron hoile thuain enge a aron ti a keila chuan ilo mu velo em ni ka han tingota kapi chuan eng chu mo aron ti a kha mau bung khamole amak lu tuk ka khoi ma in a thloka tui ruanga a in kho lut ka tiringota kapi chuan a oi mel lem lo khop mai ma se kabula ron thlen chuan thilom dan chu kalo hril nga zunga tui ruang lam chu kok pa in enta che khu awau bung po tuya alan reng khu a tui ti chet po ala che reng khu ka ti a tui chunga ro thing lang po a mu thei renga a tui ti chet po ala mu thei reng boka kapi chuan awa maktak vemole helai mi nge hianiamo ati le chuan ke chuan i oi lo ani chuan chukila mau pum khan kawa kalanga kawa chian don nia katita a ma se kapi chuan zuken po tulo khuwa chiang renga lom amak le mai i kho thak hanti donila waw mong po khu i kho thleng zo om si lova ati veta a he ka thil ton hi amak ka ti hle mai kha thil kha enge om zian yang le voin thleng hian eng thil nge nia enge om zia ti hi kan hre chuak thei talawani tu kut nge kumsa ka zakwa somkwa march tha ani a hei po ani tak hi ka chiang talo sar tuine gram lama hian in sari vel zetin ser huan kan neya helai dam pui ser huan hi kho chunga tanga a hla tham dewa wang hian kho chunga in kanom tam choka keipo ka riak ve fo mai tu khat chu kapu chuan fur pui thlen ma in ka thlam chung hi chi that angaya voin chu selu sialu na phurin ipute nen hankal ta cheu atia kapute nen chuan parbung ram damde narami selu na sialu na phur tur chuan kan chuak ta a ma po a kan phur fo na ni wangin kan tlang nel hle ani kapute a chuan a sa thlanga zunga kein leya chuan kalo thel thazela nakin dewa chuan kan raloka hian zongan lo kala
kapute a chuan tikhan lo om ro khai kawakap lokange ti in min kal santa a asilai ri ngai chang reng pa chuan siluna chu kabal miela chuti lai chuan ka chaklama tangin lungte in miron voma kale hoi thuaya engma chu ka mulem lo ngai that lo na po nei lem lo chuan ka thil ti ngai chu ka ti le a chu ta le miron vom na masa aya lian zok artui pumti advel hian miron vom le ta ni chu miron vom futeu kher mai ka ma chia seluna ka tian khom chunga chuan alung po chu atla topa rang de wale hoi ngalin in molem ni min fu tre ba lo mole ka han ti ngala kariru chuan paro thanga te hi an local ve anga min ron ti derani don hi a ti in molem ni ka han ti po kha ka in thiam lo le dewani nima sela ka ngak tarenga ka hoi vela ka thlek kwala ma se ka thlek kwal fe nuwa po chuan eng thom ma le engma ka hrezui lovin ka huzui to silo makati da dewa ma se ka thlang loka ka puteya a omrenga wang chuan ka laulem lo ka ngai ro angam zan to lawani relo te ka han nga le nuwa chuan riru thi zan lo in ring riru tak chungin ka velam lungron kalna lam ni ka hriat lam chu mit sir deuh paran chung chuan ka thil ti ngai bok chu ka ti le ta a relo te nuwa chuan miron vom le tamai in ring renga om ka ni boka lungron kalna lam ka velam chu ka en ngal vata ka omna tanga mautlu khat vela thingkung uipum tiat vel phela kut mor pilzau chu chiang takin ka humana paro thanga fa pa siamani coloring ta fawa chu wang chuan ka thovata chemchula in siama minti thai phet itumelo mo minti thai pe ngot mai ti in thingkung lam chu ka pan ta ngala ma se a hun ka wa thlen chuan ka hril a hain mak ka tingei mai engma mu tur a om lo mai ni lovin nu ma om tangiel po a om lo a thingkung phena khan ka han ding chin vela naupang kum thum mi lekpo biru ta sela a thup zo don lo ti chu ka chiang ta hle a mak ka ti da dewa ka om lama chuan a ma ka om lama chuan ka pheisan le ta ni kapute apo aron chho chop chil ve ngal maya zong hawin an lo hu mana wanga aka man lo thute aron soya keipo kalom khop mai a chan po thilni phungpa ngai ani lo ti ka hriat chian to em wanga ni he ka thil ton hi kapute a ka hrila kapute a chuan mandewa ipu nena kan kal trumpo khan pat ekin miron vomalom ma se akut kher chu ka mutel velova amak le mai a ti in a soi zui ve ta ani he ka thil ton hi amak ka ti hle a ka hlau man me ulo ani bere kapu thil ton mak ziak tu Amos Laltinkhuma Hmar kapu hi a hming chu sang lian thanga fai hriam nam ani a hun lai pasal tha sa zani chong kap to ramama thang chwa ani a thil ton mak min hril te hi mi te hrel ve turin ka han zia ka ni e tin he a thil ton hi a kum le thla min hril lo wangin ka ziak lang theilova ma se a tak nge ya a ton ani a he thil an ton chuma a thian pa puzam le na ngei poin a thi ma in min hril ve pok voi kat chu khobon ngo ka char forest reserve chunga khuan sai ka tumin kan ram waka ke thing lian thanga zam lian ale lian khuma te nen chokar ni vel thang turin tui ruang atang chuan kan ru chhota a chokar ni vel thang tur kan ni boka kan thok rip hle mo chung kan ru ta sai nu te po athar khop maya ma se an thomero kan hrelo sadang po ka tur chu kan munul mai a mai ro chu kan upaberin sai lo chu ka lo tur chu ba ka assam forest ho an vak ve thina silai rian hriat chuan min zong ngalang a te wang chuan film khur takin sai nu chu kan chui ta zela ni thum lai kan nu po chuan sai thom ri wa om kan hreta lo reng maya
tlani tlak don trepa chuan korte pakhat rin chan chuan ria kan tumta sai hian lataka tangpo in meiri man hriat thei baka mei eng chu forest lamin anron muang ti hlau takin film khur takin ei kan rela chute kan boina ka lai chuan kan ral loka sai padop ramri kan reta kan phur tlang ngei mai min ron nai ema wang chuan film khur thul hla arangin mei chu kan timit ngala kan ngoi ta thap mai zoi te hian naktu khovar huna kan bei dan turvel kan soi ho nak naka eng mo chen kan an nga nu chuan ulian khuma chuan men khan chok horila eyang u muvatila zingkar tangin kan chui ngal don nia ati ta ka chuan ei chu kan siam zui ngala kan ei kham trep tia chuan kan chak maya thing tang kliak rirop le leitlang lo lum trak trak chu kan reta a men keng tu ber zama chuan a han chon chu le sai padob len lutuk mai hian min lo din chil chu lo ni in sai hian mi an ve to hi chuan thoman dim thiam e maya ma se khati khopa na ya khan eng tin nge kan red lo thei kha ama kani zama chuan he sai ati man chia tia meron phin chu ani ngal mai kan dar hal hak maya mani ma zon arem la ya chuan kan lum thladar rok maya engma chu na man om to hek lo le kei phei chuan men tak ngel po kala man lo thui fe kan lum thlak nu chuan muang deuh zokin ka chuk thal zela nakin dewa chuan thing tuai hi ka dak fuwa in chung chen vel tura hian kalona thom chu ka ngai thata ka thin rim chuan tloma kala le maya chhun enga in ring ren rona in tong ni la chuan o ka ti le vong thin dar kar khal vel zet chu kan ngak le a akal bo to emang chu mo ka thian te ka khoya nge khoilama nge anin sa seng veang o kan buk lam hi zoi in han pan chole potila tiari ru ka siam lai chuan ka chaklama tang chuan thom ka hrele tatlat mai han chuka tan chele turin kanin nai chil to lutuk film khur tak le thin phu dep te pin kalowen tareng ringota kan ngoi ron thlen chuan thim hle ma se mihring ruang am chu ka zuk pu thei ta ka tho huai mai ulian khuma nge zama zok o ti in ka o ka han thian khara chuta ulian khuma o ngai mai chuan chinga aron tia keipo chuan zoite hian ulian khum khonge zama kalau ti vata korte na lama khala tan chawin ka ria ron chuk to ro aum to lo bu ko ta khan kaum renga akal bo to aron tia kei chuan chuk pa in awati zia ve kha pui tlema kan che tret chuan ni kha nak tu chu kan ka ma chuan kan u mang ka han tia ulian khuma chuan chawang ti le chaw chu arwat tamaya keipo chuan ka zui ve ngal karin a in akal chakang reng viu maya kan buk thlengpo chuan ka phameu lo akal zela engma hlau thona em nei lo chuan buk kot chu ka han thlenga tuma chu ka hmuta hau lo mai ani hi aupa ber ani a zamlina zongin akal tlang le ngal ani don hi ti in ka ngai tua kan buk chu ka han dap kwal vela ka silai le ka men chu ka da fu ta lap maya ka men chu voi thum vel ka han chun kwala ka chak korte na lama tang chuan men de zok hi ka han muwa zama chu toi te aron kukin aron chuk zela mu aron thleng veta nui hak ba hian awa han hawang reng vele khongai ulian khuma hi aron ti tamaya kela chuan meron kova kanon choduna aron zong le cheni kha kalo ti maya katia zama chuan khayo ani hi upa ber chan changin min ngai tol tuk thina zon kangai reng hleinem eng po ni sila kan bung ruate hi lo seng khomila eng em kan ti to lo tura ngai la aron let le mayang chumo ti in kan bung ruwa pher noi mai chu kan seng khoma chute kan boi nak lai chuan zama chu ron tre thotin chinga aron ti tuara ka phuzoka kolte khon wara chunna lam ka han en chuan kan changel na da khom sira abo khub zonga
kan thian pa kan ho tu pa ber ulian khuma nunna nei to lo ti hriat taka abeng le nar aka vela thi sen chuak ngoi mai lo mu reng mai chu kan ta a awamak te lul em kamit vai nge kamu mangzok soitur po kan trelo zama chuan ronpom chuakin kan bu kota chuan ka han mutira mela loi po nei lo le khopin ulian khuma lu chu alo ra pher ne hle maya ri ro na vong vong khop mai zamle na chuan chinga ni chin khan miron kova kan ron chodu na aron zong le che ni kha itimai si a inge thilom zia min ti ta a keipo chuan zama chu chualom kalongai to mek amak le mai a ka biruk na alo kalin sai om to lo chho to ang buka kom renga akal tang zela ni kha ti in kan ron chodun ngei lom ka ma kalin muka ron thlenga ka mutalova aron zong le che a ka ngai maya ka ti ta a zamanen hian kalin kom sa in mi hre chianga not ka soi lo ti po a ring hle zama chuan ama van doi ta sia kan boi lu tuk lo nan le arang lama kan hon pui theinan min lam khom ani don chu eng po ni se ti hian azan hian tui rong po thlak pui tumila nak tu tlaya kho chung khen pui man kan tum don nia ti in pu fai voi ka chum le pon lak pathum vel nen kan silai le ipte pui nen kan thian pa chu kan in puak chok ta chara atuk tlai lam dar nga vela khuwa kan thlen pui ta ani he ka thil ton hi atira khan zamli hne na khan soima saloi la chuan tu hne na ma ka soi chho lawang tin zamli na nen po hian kan soi chok du ngai lo a chan chu an chung te tan a hrit anom don lo wa chu wang chuan kan soi chok ngai lo ani ti in min thrilani Jakob thil tawnte Jakob hi apa nen chuwa om thin ani a aizol bul tan thrila anom thin ani heti hun lai chovela hian dam lai tha chu anei tana mite tan a hlo om zong in anei tlat thin si a hei hi a boi thla na chuani dam lai tha nei tran lai hian kum som pathum vel chu alani heti lai hian taekwondo a ze thina zing le tlaya taekwondo zirin an veng hola an kal thina heta an zir tir tu hi betsi ani a taekwondo black belt ani nge voi khat chu saya competition tournament a omdona wangin a hma an zir aina sain an beitlau maya exerte po an na sa hle adon nai tak taka phei chuan an ho tu nu te ina ria an tia an ria ma chi ani chuan an ho tu nu chuan competition na tel turte ini si a lubuk kha ti chi lawang mi hmuwa po moilo ti in alu chu ame sakta a mit ngai lo na fam chuan a thiam po a thiam lem lo a ti ve no a moi lem lo le ani a han met zo chu Jakob lung chu a oi theilo khop maya ani aru ka tlang wal lo hre chho tran ve to aru ka ngai zong te lo hre ve chho tran deu to kha ni si a an ho tu nu te na chuan an han riak chho tran ta a an ho tu nu te hian doran ne ya zan lama chuan film khur thil thuwa film khur thu hla an dor bung ruate hi an mani in lama an la lu thina ni ani no pang ho chu chuata an mu khom veka ama an ho tu nu chu thu thleng se ya no pang ho ven pa in amu a an ho tu nu chung te chu bedroom lama an mu veka ni zandar som pani le dar khat in car vel mutui hun lai tak vel alo ni chuan kongka chu an run kik ta a an ho tu nu chuan chonin tunge an tia Jakob o ngei mai chuan keima chuan o maka ni ya ka pa in min hawa ka ron riak ve te ang ati tamaya ho tu nu chuan chuata no pangmu te chu a han ena Jakob ngei mai chu tui takin a thiante zinga alamu hilsak sak boxi alau talu tuka a hnu da ya Jakob hne na soidan chuan ka thawa hian min mana i o chi kha ani boxi a ati ani
atu ka chuan Jakob chu chung thil khen dan chu a hril du lem lova no pang dang bula po a hril heklo atu le zana an han riale chuan a ma zanang bok khan aron ti le ni chu kongka te a soi vak vaka chuti lain chuat lama han ena ani chu chuata a thiante zinga alo mu hil reng thosi a pon lama tangin Jakob o ngei chuan avin kongka aron klik ngei boxi a hlau le ta khop maya hetianga kongka soi lai hian no pang dang te chuan an mutui ema wangin engma an revelo tin ho tu nu chung te po bedroom lama mu an ni ba ka mutui hun lai ani a an lo mutui ve viau bok ani ange engma an revelo ho tu nu chuan a chung te a hril ta ani ang an chung kwa chuan namte an siam ta a pa fa chawa omte in si a nang chu ron riak to lo mai ro zinga ma taka irun kal thin don nia anti ta a heti lai hian chutiang a khen dan chu ama Jakoba an na hril du lova ama khat thleng se min ven pa khana mu ni chu chuan zana hianin dar so pa hi chhaubor vel a hianin so pa hi tanga dar khatin karvel a hianin kongka hi aron ki ka tia o tunge kan ti chu kema chona ma kan ya hei ka pa in min hau a kaloriak ve te ang ti iron tia ti chuan ka hlau lut tu ka thawa hian min mana io chi ni boxia atia nuwa soi le dan chuan mo chuan atu ga phei chuan min sil ngam lo no pangdang te po kha a sil ngam lo ni chu chuan atu le zana jon chu tiang bok chuanin kalova tilen kongka kalova soi vak vaka chuan tiang ti la chuan khoya moi om nang ma an mani na tho chuan chhuata ka mu hi reng ke chu a mak le mai ha o min ena chhuata ka mu boxi o na ke mai in kongka ron ki kin ron soi boxia nei min hlau ta ni chu hei hi Jakoba dam lai kha in tran chho dan ani a ala zual don chu ani si inti siak na anan fight ma de po chuan a thiante chuan mun dang danga an lo mu to thina khoi a emo an mule no thina ni tournament kan fight ma de khanin ka thiante ho hianin min mun dang da min hu thina ei kong vela te min to ka he ta te min mule de ta mun danga te tiang khan chutiang chuan dam lai kha kalo nei na samaya ati ma se heng mudan tluang hi chu midang te dam lai kha nei ang tho kha nia kan soi tam lawang competition tournament chu saya chuan an han bei tran ta a an ho tu nu bok chuan zun in bula Jakoba chu awa hule ta a enge thil theng zel le ama Jakoba soi nge hi ingai thlang o lawa zun ina hian min hu ni thili ka lawa yamo an soi dan chuan if I tuna thleng chap to somi zo ve so ni in ka sia va chuak ro I lo va thu ve ro mi dangom na son atia ole ka tia chuan ama khan min chua san le ngal ta ni chu tu ver bula chu ni la om renga tia don zun in ka pel chi kha so ta apia lama mi dang ho thut na thuanin ka thilai ang chi chi ai chuan ka lo thureng sia chu ta zet chuan an ho tu nu chuan Jakoba chu a hlau ru talu tuka a nai thangam to me ulo he tournament hi Mizoram pum huapani a heta hian ati thaber an ni a pakhat na an ni ta ni medal a nember an ni hei hi sang ni pariat kumvel kha ani e heti lai hian a thalei thu chu a thiante poin an revek to a amai ro chuan engma ala revelo chutia an han chak merta chu an lom boka thian hovin alom na te an neya chuta po chuan Jakoba chu an hlau ru vek to wangin an thlima an hruai du to lo a thian ko em te po chuan an tri ta ani chu ani Jakoba la no pangte alani a ama chanchin kha aman ala hret velo wangin chutian han thim te chu alo hret le chuan ariru anangoi mo thina
a thiante chuan a thla chu an hmuna sa ve si a thiante chu an kiam hret a thian kom tur po a nei mu mal thin lo chutiang chuan ama du wang reng po ni hau lovin hreom a tor pha ni a khoi thla khop mai mak deuh mai chu atil lawa an picnic naram hnoya po chuan Jakob chu an hmule tho mai thlim khan omzia po anei meu lo ani chutiang chuan picnic na vela te chuan an thlim thina an tel du lo chan le an thlim chan chu Jakob chuan a hrebok si lova ari runa chu avui vai ta a avui vai thuan han hriat chuan thilom zia dik tak chu hril thazokin an hreta niang engkim an hril ta a ti chuan a thiante alakata an hlatel tela chan chu a hreta ni heta hian a thiante laka thinrim taloma se a chunga thil thlenga wang chuan ari ru chu adam chung hau lawang le a sual wang le a du wanga thil thleng ani hau si lo heti anga dam lai thla ani chung hi arei vak lova kum khat vel chau ani hlawa chumi an hmu kumang chau chu ani heti anga dam lai thla ani lo zong le a kholo zong a khol zonga ani chan ya hriat chu an ho tu nuin a du vak lo chung a han me sakhan ani kha alano pang sia an ma ani zirtir tu han nil kha a hre ve bok si nen a do ve tamai kha ni a met ngai lo ti taka a me saknal vak lo le nga la a khel puite a khan mei chia te an lo om ven wal bok nen ari runa thinrim le zak bok si ri runa te wa a om kha heti anga a thanei chana angai dewani abak pu tur a hrelo Jakob te hi zol nuam lama an pem thlata a zol nuam lama an chu thlak to nuwa aton hi ama soi angin kan soi chhong to ang zol nuam kan chu thlak to nuin ka thian pa pakhat nen kan ram wa ka kan sa chan tumna kha alo fu lo zel maya sanu thar aum lo wangin kan kuala kan venga hian saphal lo mual hi kan veng mong lama auma chutia kan kual chu chuta chuan kan luta a ka thian pa chuan alo hreto a keiro chuan kalula hrengai lo sasul nu te chu athar khop maya kei chuan changila katia ka thian pa chuan changila ni mai lom ati ve a ti chuan kan chak ta a ani mual hrana auma keipo apia muala chun ka oma mol ran ve ve a kan chang ani kei chuan thinga thangte ka duwa ka silai ka huma ka ipte chu thingka ka banga darkar travel ka chang to ang tia chuan thli tholer silo hian ka omna thing kung chu thachak takaron soi tu omang mai hian ain soi ta vak maya ka lau khop mai ka tlang ti ka lau sia ka invon ngena lama ka silai te chu ka thlawa ka ipte te po atla a keila ka chingam to silo chuta tangare vak lawa chuan ka thian pa chu aron pheita a hote I ho watte ang aron timaya man mo takin kan ho a kan ho ko nga te chuan ka thil ton te chu ka hril mul mola ma se ani kha upazok ti taka ka hlawa hlau wange ni ang angoi renga amai ro chu aom dana engo tak tona nei ve ti chu a mela ka mu theiani he ka thil ton na hmuna tho hian mani loka khan kan thian pa pakhat sangte an thil hlau om le rap om deuh mai atong boka sangte a hi ramwa nuam ti ve tak mai ramwa ve fo ani a ergan kengin sawariak vel be sein zan khat chu aram wak le a ram arpa akapa aka na tanga lawak lo athlang lam dewa atlani chumiram artla char tura zukal chu aram ar ka thak ngei mai chu palyane e mai fisom chuangai tur hian ram ar thi to chu alo poma alo chu liu mai ani chu pa chuan rum tak mai in thian pa chu alo mela amit chu asen vek ani ome thian pa chuan a hlaw em maya
chuta tang chuan tun thleng hian zan chu soilo chuna po aram wang le ngai to lo ani asilai po a hral phani soyangin a thil ton na lai hi ka thil ton na saphal lo mol tho kha ni e ka thil ton le pakhat ka han soyanga aizol veng pakhata kan om lain kan kom thlang kora kanin lu anei tu pa atlap thlapal lo maya athia ani hi kanin lu chunga om anni hemi tuma an pat hi a rang sakhop maya an ma ni thita chung te phei chu reife anom ngam lo pha hial mai zana te hian anina chuan pen ri thup thin hi a oma a thoma tang chuan in chunga akal kwal thin ni ina lang anni hian chanchin bu an la boxi a an ma ni beran om lo wangin an chanchin bulak chu kan ina chanchin bu sem tuin aron da thinani zana thoma om thina wangin kapa chuan keile ka u hnena an lo ho to ni chuan han pero u atia an ron ho to ni ya kan ngai deuh thinani ma se kan han chho chuan aloin kal veka tuma an lo om ngai lo chuti chungin in chunga chuan engemaw hnu ri hrui thawmte bungbel tlari rum thawmte pen thlup reng ri te kan hria ani thawm hi anei reng mai ani mi vati buai zong le nok sak zong chuan a chengai lo thung kapa thil ton ve thung o kapan a thil ton mak ati deuh mai min hril chuka han soyange kapa hi zuk le muam ti lo zu phei chu in mi lo ani a ko hran vela po lim ve deuh chi lam ve dur chi ani kapa hian sang ni sompani khan min boral san to a kangai thin khop mai kapa hi ram buai lai khan kapin barmarama apem puya barmarama an han pem chu an thenom loka mi pakhat ta oma chu pa chuan fa pakhat anaya anu puinen an pathumin an chengani voi khat chu rama an riaka anam riana chuan sakein anu puile afa chu ase hlum saka ama in aparolta ani chuti lai chuan kapa chuan kala upalova tlangwal tia soi thei chu kani ve to a chu pai ro chu kumsom li vel tur hi ani to ati kapana soi zel dan chuan kanomna vela chuan satla kan tiang chi sakein sa se angkha athleng fowa chuti lai chuan ram hnuaya a omte kan mu thin ati ma se ama khan rinhil na kha engma an nei lo atwa ka pai na rinhel chan chu a soidan chuan aizola an ron chuk nu dai kumsom li vela liam to nuwa chu pa chu aizola a mulol maya khati hun barma nom hun laya a melang chia kha alapuwa khati laya mel a han ni thla po in engma handang lamna le upat pel melang po khan alang lo ni ome anin bulmaya om an mungun em ani wangin a mel le pian phung a hai si lo kapa chuan rin lo taka aizola kan hanin muthut mai chu ka han bia mi hre thadu lo khop mai ama ni ti ka hre chen na em chu a mela engma dang lamna ala om lova chu ba ka sana chopek nga yang chi hi anaya abun reng mai thina ni chu nge chu kanin mu tumpo hian alabuna tu hnu ka ngai tu hian keimi antiang hi aniang a nge nianga thisendo dang hi niang le te atiani achan chu ama atar theilo le khilai anom lai vela thil thleng a han ngai tu in ran vok bong ti vel saina ala le tun hnu komsom thum chuang liam to hnu po a khilai anom lai anga tarnala nei mi lova a melang chia la pu kha mak atiani kapa po aizola anin mule lo lai hian upalam deu to ania khati lai barma om lai kha chuan kapa chu tlangwal chove tran chawania khapa kha chu khati lai kum sumli vel ni to khania anin mule hi chuan khapa kha chu dam tur po ani to lo
heti lai hian kapa po kum somruk ating tlat to ani chuti ani lain khapa kha chu kum som level mel ala pureng ani chu kapa chuan kanin biak po in min thre thadu lo min be thadu reng lo ati ani kapa dam laya champhai kanom lain in hrang kan lua kanin hrang lo lai hian ke chu kala te a kan chung kwa po kan la om kim lai ani kan sira mystery pakhat parol hian alu avea in pindan mai chau kan ni he in hrang hi kan hriat chho tran dan tak chu kan chu chumna ku karami te hi a thing hialo dum vek thina cho thing reng hi eitlak om ngai lo cho me thing la ni se eitlak om ngai lo boka alo dum vek zel mai ani kan lo awangin kapa khan zo te na khoi ni ange atia ma se ani melo magdeu mai chu ku karin kal thak chunga mi le zel po alo dum chevek zel khani anuwa phei chuan a huang taw sot khop maya in chunga kanom lai te hian pon lama te minlo kal khum thina ni kan then om mystery pa chu zuin ve thina ni a keni ai ma in ain lama chuan a chena sata a ma se a hlo om zong in a chengai lo hrim hrima a chang chuan amut bu te alo the fer that sak veka a chang le ei rong te alo bol sak thina ni thenom pa chuan kanu te bol sakemo ati thina ei rong te min lo bol sakani mo cho te min lo chum sakelo te aron ti thina ma se kong kai kal vekalom alu po kan lu thei lei nem te kan ti thin khang te kha ton mak ka hriat ka han tar lan thei te chu an ni e